thian pathum te chuan len tlang an liam ta kol phai zol chu du thu samin la hmu theilo ma se khoi molai atang chuan phai zol chamhui mai chu alang thei tran ta a an pia loka chuan tlang lian pui mai hi a zui mai boka chu buang chuan than tlang ani thua soya rei fe an kal hnu chuan phai zol chin chu an thleng ta a buanga thian te chuan phai zol zau pui mai hi an la mu ve ngai lova mak an tin nuampo an ti tran viawani kho hoi zau theina hmuna pianga an hoi ve zela phai zol lang thei to pa chuan tlang lian pui hi an hmu boka chu buanga chuan alo hreto a so tlang lian pui so ok satlang an ti chuan I so tin na thian te chu a hrila an kal zel chuan phai zol kho pakhat an thleng ta a khua alo tlai lam ta boka chu khua chuan ria mai tha an tia an riak don ta a chu khua mi te nen chuan tong anin hrepo thei meu lova ma se chohan buat sai na le ria na chungchanga ero chuan anin hre thei troka chung lai mi te nen chuan tong anin hre ton thei vak lo na in an hmel le pian zia chuan ani nang tlang hle thung thla khat ni thei mai om hi an ni an thlen na chuan anin kula khosak te an rel zo chuan cho te an eya anei kham chuan an thlenin te nen chuan anin kom ngia la tong anin hriat ton lo wang ro chuan an boi deuh hle ani chuina chuan nula om ve a han kom deuh ngial po an tum thina ma se harsa an titlang hle a an manga ang hle a atopa chuan an han nui tlang le ri thina dama chuan chongi a hre chuak ruma alung len ati zual hle a dama chu pona a chuaka chuti lai tak chuan thla alo chuak ve chi a chu tha eng chu chongi te lei ka puya anin kom ho laia thla bok kha alania wangin chongi angai chu azual hle a van lam a han hoi zaw chuan ding di puan ta kha amutange ya chongi te lei ka pui chu a hrewong vong maya ati ngai na hrelo chuan hla a han cham chuak le ngota chung si ar khi a thiang ten an lenge van zola ta khian ching mit a leng mun ma na reife a thlir hnu chuan in chunga alu santa a thian tele in nei tu te in kom chu tong anin hrelo na in an hlim tlang ang reng phiana kongchin an hriat vak lo awangin atuk lama an kalnu tur kong chanchin te chu an han zot ngial thina hai zola chuan kong te chu intia vekin a in tan tlang sung to mai sia khilam le khulam a hriat chuan lo awangin bo mai a ol hle to ani an kalna lam tur chu an han zot ngial thina kut zaizir mewa an han soidun chuan kongpeng a om nge ti ero chu an hre theya ma se khoilam zok nge zo tur ti ero chu an hre thei lowani ti chuan zan te alo reita a mutzai an relta a samul pha tha november ani na in phairama thasik alatlari te chiam lova khuwa alavot vak lova ankal ha boka tui takin an mu bora atuka khuwa alo war chuan zing taka an thova an phur chu an siam mola an ril tram huna eirong bol chop mai turin an kal chuak le ta a phaizola chuan reife an kala an ko yan koya atopa chuan khopa khathi an thleng ta hlola chuta chuan tuk thuan an buat seya anei kham chuan an kal le ta a chutia an kal zel lai chuan kongpeng an thleng ta hlola an boiril ruksa ange in zo lam tur an hre thei talova reife an dinga achang chuan anin hial le ria an khotlai zo don sia atopa chuan au upa ber buanga nga idana anin ngatlang theita a veilam zok chu angil deuh zoka ma se a thin deuh wangin dinglam pang zok chu an zo ta a an kal thui deuh chuan kong chu amu mal lo tuala chu vele an man mo tial boka kong bo chu an man mo thin ti zong chu an nei zo ta ani khuala chu atlai tial bok si let le don po ni se khoilai ma an ban man chuang don si lo tlang lama chuan an lon chho ta zela atopa chuan
nitlak rual velin puk pakhat an thleng ta hlula an han envel chuan ru ro la thar lam deuh te alo let phung maya ru tam tak chu sasangin sadang a eina hnu ma ni ngei tur hi ania ru then khatero chu mi hring ru nge ani ti hriat thein an khaberu te po a oma chumi hmuna chuan an du wang po nilovin mundanga leirem mutna rem chang a omlo wangin rialo theilo anita a chu chumna turin khoya nge tuiom po an hre lo mai an chema mutzai an rel tamaya dik takin ri dila an ri na mun ain a than omjok fashan lo an ril ruwa chuan ri dila an ri zan kha alo lang thar le woi oya thil om dan an han bel chen chuan ri dila an ri ain a than om chuang lo ti an hria a ri dil kama kha chuan thom le riwa ani deuh bera tuna an ri na hi chuan thom vak om lo ma se an nun na atan an lo om thei ti ero chu an hria a ngoi renga an ma ani ron thiar mai thei chu an hlo ber ani thunga an han mu chuan thom dang enga mu chu hriat mai an bei sei le a ma se an thom wanga chuan sain za angai ta nge ni engma reng reng hrelo le tong lovin an tleiwar ta thak maya khowar don tre pa chuan dama chuan mumang alo nei le mana amumanga chuan ri dil kama ami mu bok kha chiang em in alo mu le a chunu chuan engti ziange heta hian inom hei hi ok satlang ania inom na hi rang takin chuasan ro u man mo ro u aron tia dama chuan amumang chu a han soi chuan man mo takin an kalna khan an kir le ta ani an pen bo tran tir na mun thleng khan an kir le ta a kong dik lam jok an han zo ta chu an lom le a an man mo le boka an bo na kong kha chu mi in ram sa hlo pui ka tuma an be na mun ani ti an hra chuaka a hnu le an hriat le dan phei chuan chutaram chuak te chu sakei nen anin bei fowa ron hong tur om to lova sain ai zo tak te po an om reng ani ti te an hria a him taka an kir le thei chu an lom hle ani thian pathum te chu an kal ha to hle a an chaw to boka an ril trampo an thra chang lo lek ani a to pa zong lui pui lian tak kam hi an thleng ta hlola chuta chuan mi te po an lo om no nova lui pui chu an han thlir chuan zau an ti hle a meilongin khualzin kalvel chu alo thir zunga an rilte atram to boka chuta chuan chu chum an siama chote pur takin an han eite te a mi che dan zeizia chu an thir renga chuan ei kham chuan meilonga chuan inkar kai ve tur ani ti an hria a meilong chu alo let le a akal le don chuan an chuang ve ta a him takin ra le lam chu an thleng ta ani chu lui chu eng lui nge ani ti mi te an han zo chuan chinwin lui ania chin hills ram lui lian berani ti an hreta a chinwin atang hian an khopui lu na tur mandalay ania chinwin atang hian mandalay thleng tur chuan kong pahni a oma kong pakhat chu ke a kalna ania pakhat dangero chu lir theile boruak lamte kalna ani ke kalna lama chuan irawadi luikan lovin akal theya chulama chuan thian pathum te chu an kal ta zoka arem channa apianga mi an mu apiang te chu kong chanchin an zot pa zela reife an kal nu chuan mandalay khopui chu an thleng tran ta a tuna chuan thina lei chuana po a hnai tran ta hle boka mandalay khopui an han lu chuan an zam deuh hlea motor te po alo in sul zut to a hla deuh fe a chuan rel kal tur ri ruai te po an hre theya an han hoivel chuan rangva in lian pui le ro pui tak te an hmuwa tun hmain chu tianga rangva in tam chu an la mungai lova ro pui an ti in mak an ti hle ani kholai mun pakhata chuan vuran lo zuara an chola hal to boka aman an han zo chuan pakhat dere tuanas zel an chiara an han lei chuan an han eya man hla an ti hlea an ha po adam song mai ani
kho pui kholaya chuan an kal zela dor ro pui tak tak le khol mak tak tak te an hmuwa atopa chuan veng mor lam deuh hi an thlenga khuwa atlai lam deuh taboka in pakhat fal dewa chuan in nga zai an relta a chuina chuan arem chuan in kula ria mai an du to a chuin chuan tual zol nuam tak le zau tok tak anaya atual sir thanglama chuan leika puyang hi zau takin an do duaya asum mun chu in chung ang mai nuamin an cheibola mi khwaltan chuan riana nuam tak tur hi ani buanga chuan kongka chu an hong dek deka in chunga chuan nupa hi an lo oma an nu zok chu alo chuak ngal wata buanga chuan an inaria an phalle phallo chu azota in nei tunu chuan buanga thu soi chu a shelo lek leka ma se an ina chuan thlen arem le rem lo an zota ni ti a she theya sumhuna chuan lo omri turin atia in chunga chuan nu chuan alu san le taria apasal hena chuan mi khwalte chuan an inaria an dilani ti ashila apasal chuan loin ngat ve phot turin atia buanga ta thian za ho chuan an lo ngak renga nakin dewa chuan nu chu alo chuak le a buanga ta thian za ho chu engzat nge an ni le khoya tanga local nge an ni te enge an ti don ti te arun zota buanga chuan athiamang to kin alo chang ve a pathum an nia khothlang lammi an ni thu le shan state a thina phur an tum thu a hrila nu chuan anom na khuwa tak a han zot le khera buanga chuan van le khuwa khuang leng kan ni a han ti chuan alu abungata in chunga bok chuan alu san le ta a in chunga alu don khan an phur chu ngat tur le chol turin atia chuta chuan riak thei tura anin ngai ta ani kolrama hian buanga ta thian za ho hi tlang ne lo ruk deuh na riu an neya an pui thiamin doya manga ti angreng te hi an hre to thina doi an hlau deuani in chunga in nei tu nuin alu san tak chuan chunga chu aril ru athamuang zan lo dewa apasala punanga an muthil lana emo an lo that vekang ti alawa dama ero chuan buanga nen anin biak lai khan ngun takin alo en kiawa in nei tu nu chevel le hoi hera chuan hriat chu anei deuh tatlata ama ero chu aril ru in mu tum le beisei anei lutuk wangte aniang ti ero chu alau thong dewa ri dil kama an ri zana ami mu chi khani in a hri ani ama ero chu athom no in bel chuan aril ru ati boi deuh tlata chuwang chuan du angin thu asoi chiangam lova chiang zo ka mu le adu hlea alo chu le ngai chuan lo bel chian atum hle ani in nei tunu chuan kolpon fen a fenga arsi anga par dalam deuh chu ani chi maya chu tiang che chu ri dil kama a mu in a fen po kha ania ma se akor chu asenduk ani tatlat mai si chu chuan dama chu ati boita ani ri dil kama ami mu kha chuan korwar dalam deuh a hasia ri dil kama mi khan ka thom no in bel hi ngun takin chin chi atlat ro ati boxia a ang chi talo ani ber mai dama chuan a thian te hna chuan ngoi te u thian te u kan thlen in nu hi ri dil kama kami mu kha a angut mai nia ma se akor ha kha chu adang tatlat mai sia a han ti chuan buanga chuan mumang le zel ang chi hi mu ang diak diak chuan a thleng du lo viu reng ani chu tak chu zolte mumang te hi hruai sual tu ani du fo renga oi lo don chuan adik lai a om si oi vek don chuan dik chi lo lai a om bok si thina ni atia chunga chuan engpo ni se ke chu be se na thui tak min nei tir deuh tlat mai a atia in nei tu nu chuan an mi khol chan chin chu apasal hna chuan a hril veka apasal po chuan an mi khol te chu mi sual an ni aring lova an ma ni po mu ve nge adu ta a damate thian za ho chu an thlen in nu nung changa an lo in nial lai chuan apasal nen chuan an lo chuak le ta a in nei tu nu chuan korwar dalam deuh
hlui deuh tawh hi aron ha chuak tangei maya dama chu aphok na satamai ole hei nge chu adik ta chi mai rin hlel tur pakhat ma aom talo atiril rumol mol maya a hmel le athu soilai te chu ngun takin mit khap lo bak sakin alo en kiowa apasale ro chuan Chinese mel a ang deuh bera anuemo apaemo chu Chinese nam ni ngei turani palian tok tak mai bial lam deuh mit mengzim deuh hi ania anar bangpo asang te chiam lo a mela tang chuan ngil nei om tak mela puwa chu tianga anin bel chian nu chuan in nei tupa chu in chunga alut le ta a anu puye ro chu alut ve lova apasal mit mei amuto boka an mi khualte nen chuan anin kom ta zelani ti chuan reivak lo anin kom nu chuan in chunga alu san ve le ta a thlamuang taka om turin an mi khualte chu ashila buanga te po an lom hle ani chutia in nei tunu in chunga alu tak nu chuan thlamuang takin khosak te an rel ta a dama chuan thian te u tuna chuan adik ta chia maile rin hlel tur pakhat ma aom talo engtin nge ni tang le atia chunga chuan enge ni ta alo ti mana dama chuan kha nge khari dil kama kami mu chu anita buaina tura om talo ati lai chuan in nei tunu po athuam dik tak dama mu chia in belin alo chuak le ta a in nei tunu mel chu an en du le a athin urdon nge alungoi don la an hre si lo them me ang main an ngoi thia pa buanga ero chuan thutna alo kian sok soka angoi renga a mel la chu a hlim mel vak bok si lo achang chuan thil rei tak ngai tu angina oma chunglamte a mel le kok thina chunga chuan alo hlau man hle to nge nge ni nakina chuan thut mon ar alo khuang tran ta a chuta chuan in nei tunu chu alo tong chuak ta hlol maya lu sei tong dik tak hian naute u keipo lu sei mi kanialom aron ti tamaya chu vele buanga ta thian za ho chu an phok na satamai July muna lu sei nu lo om ve tamai chu an ngai tu thiam lo hle sia phim khur takin buanga chuan thu an zot le ta a ma se nu chuan thu a soi thui don chuan ven thon anei deuh tlata apasal ko chu le zet tha atia a han ko chuak le te te a nu chuan an mi khwal chu khuang leng khuwa om an ni thu chu ashila apasal chuan tha ti ni om takin alu abunguta in chunga alu san le tamaya chuti chuan tong khat mangin thu an soi thei don ta ani dama chuan thu an zot ve le ta a khaile kapi engtizia hetalu seinu lo om ve tamai nge mo ini min han hril chiang te le a han tia in nei tu nu chu akuna aronda chuale chuan karei o ati vong vonga apuanin ain lukhu pa atrap ta zoi zoya damate chu an hril hain an mang a ang ta hle maya dama phei chuan kati fu lo time ni o ti in ain ngai tu boi le maya atra chan la tu man an hre si lo dik tak chuan an za chuan an hril hai tlang hle ani chutia amit tuite a han hru khul nu chuan karei o naute u thil hi awamak thei ngai em kalung in ti chia in kalung in ti leng bok si keipo hi khuang lenga om kania sin a han ti tamaya an mak ti lutuk chu an meng phok na satamaya khuang leng khuamo an ti rol thota ni e khuang leng khuwa kania sin a han ti chuan an tho veng huaya om ngai na an hre thiam manglo hiala an hel hol zota an thlen in nu chan chin chu hriat bel zel an chak ta tual maya thuzo anin chu tanak naka buanga chuan ho tu pa ber chan achang deuh boka khun khan takin a han zot tran le ta a kapi chu khuang leng khuwa ini chuan engtizia heta om nge ni le ti in a han zota nu chuan ani takasin ka chan chin hi khoya ma ka soingam lova tu hne na ma ka soingai heklo ka pasal hian soi aphal lo reng reng ani tuna po hian aphal na lam sa zetin ka soi thei chau don ani hi atia chanchin hanzo chik vak po
ain thlashun omzo ta vek nge a dama chuan kapi ani le ichung te chu tu te nge anni a hemi hmun ha hian engtia lo om tamai nge mo ini le ti in a han zot ve le a in nei tu nu chuan thil om zia chu soilo theilo ni in a hre ta a chanchin a han soidon chuan a hnuk a ul treuh zela a soi hlei thei thin lova heti hian a han soya o ka chanchin hi chu soi a hre om mange o ati vong vonga min man tu te chuan min tha vek tumin ram hnuaya min hruaya ka thian te tam tak chu an that mana karei o an ngonga an sat lai han mu kha chu thei ngil thei awachak om tak em a han ti rual chuan a mela alang chuak thei hiala ke ro chu min that tura min hruai tu hian min han hruai san chuan kama ang lutuka ti ngai na reng ka hrelo in rem na thu thlung bo chhia thi chu awa poi tak em ka ti le ringota ka chunga hriam a han lek don che chuan aril ru a boi le tlat thina a chem chu ala thale thina a topa chuan heti hian a ti ta a ka that lowang chenga ma se tu hne na ma isoi turani lo inun na hi ka zu sak mayang che ati ta hlol maya kalom lu tuk chu ka trap zoi zoi maya a ko kia ka vuana kapu kanun na min zu sak thei chuan chuaya thanom jok tun huna hian katan eng ma omlo khuanun hual him chero se kati veta a ani chuan hei hi i hretlat turani ka that lo chati hi kan lalpan a hriat vai chuan ke chu bung thuma tan tur kanimai min that ngei don ani heti hian kol ho hne na ka hralang chenga khuareya chuan i chung te nen chuan inin mule ma na atita a ti chuan kol ho sum dong hne na min hruaita ani heti hun la hian tleirol er chau kalani atia thian za ho chuan mak an ti hlea a chanchin chu hriat thui zel an chak ta tual maya kapi chu engti zia man chenge an nia tu te nge man tu te chu an lati he hoa an bang bo tlang ang reng hle ani nu chuan a soi zom le ta a kho then oma kan kal ta chu tuna ka pasal hian cheng za in min leya atira chuan sal le in min leya nakina chuan nupuya min nei ta ani atia chunga chuan kapi i pasal hi kolem ni alo ti thuaya nu chuan ni chi love Chinese lam tha ani dik takin ani po hian Chinese nen kanin an deuh awang hian min leina ta min ngaina ve ani po in ka hria hetiang hian nupuya hial min nei ta ani atia thilom zia chu mak anti ta tual maya hriat tur omzong zong chu buanga te chuan hriat an ngak hlel tial boka engemoti tak hian an zadeu chung ani ber mai ti chuan zanlai ar alo khuang thliaya an mut ero achuak lo tlang hlea buanga chuan thu a han zot ve le a ani kapi hei kholama te po soi kan du ve anga iming te tal min hril ve don lom ni atia nu chuan hril tuke a ama ero chu kaming hi chu hril om deuh mi te hne na chau in soidon nia kaming chu chingpui ania a han ti chuan thian za ho chu anin en he hoa tunge kan khuwa chingpui mingpu anum to ngaim le anin tia achungte an hredu ta hiala an ngai to boina satamai dama chuan kapi chingpui kan va hrelo ve nangni ang rual tur I mingpui om chu han soi tamai maila om to lo ania mana kan khuwa hian sailo na thak than ranga ala lain sukteralin awai run hlanin an lo run chiam maya anu puile afanu chingpui chu an mana than ranga chuan a hon hnu chuan anu puile afanu chu tlan chuale tumin a han kala anu pui dari chau atlan theya afanu chingpui chu hundanga a han tlan le donin athidai to a om to lo an lo ti sana apa chu beidong takin a hong le ta ni ti thu hi an soi kan hria a han ti chuan nu chuan o chu keima hi kania lom chumi chingpui chu lom kani atita a
an ring lo lu tuk chuan tak tak mo an ti rual thota buanga chuan kapi kan ti sual pal deuh ani mai the chumi kan soi chu ban ching pui zo kania a han ti chuan nu chuan o chu nge chu ka hminga lom in soi tak ang khan ka hming chu ban ching pui ania kapa po than sanga ani kapu chu thom vunga ania kanu chu dari ani a han ti tamaya dama phei chu than sanga u naw lalbanga tu patur alani nge ngeya kapi ti in avaku chota ti chuan chingpui chuan in chunga alu san le ta ani chuti chuan kumsom li lai kalta thilbo dai to an ngai an han hule tamai si chu mak anti ema anin ring hel hiala mumang lamemo nita te anti hial boka achang chuan kol pui thiamin adoi ta ni te an ring rum boka achang chuan an mi mu chu tharau ni in an ring hial boka ma se atak tak ani sia buanga ero chuan mishing velem chin hriat ho lova khuang cher bo dai mai chu khuain aphal bik ngai lova tun hi atan hun rem chang ma saber ani ve molang le atia an hlim ang reng hle ya ma se hriat chian deuh du pakhatero chu an la neya chu van hnuai le na huna sukteral nen inrem na thuthlunga sawi meu lo tan dun to si engwanga indo le tamai nge an ni ti hi hriat an chak hle ani ti chuan alo chhuwa phut chuan chik zo ka zo an du le ta a chingpui chu alo chhuwa le chuan an thu hriat du chu an lo zot ta nge ya dama chuan kapi engti ziange van hnuai lian ale sukte chu indo lo tura thuthlung vek to si chumi nuwa indo le inrun na rap thlak tak lo thleng le ta si chu achan min hril theiam a han ti ta a chingpui chuan nie suktelal semthong huna khan kapu van hnuai lian nen inrem na thuthlung an siam nge ya run tui ale luan ma lo le ar pamain bana chen ma lo chuan indo le ngai to lo turin anin tiam nge ya hemi ba ka hian chia lo tlan bo te chu in pe kir le zela antiboka semthonga chia lo tlan bo kha kapu khan alo ompuya apekir le lem lova semthonga ho ten zana kapu in chu arukin anron hal tamaya hetiang hian le lama achuan chezongin thil akal ta zela inremna a talowani semthonga le kapuwan hnuailena anthi nuwa po kapa vai run hlanin semthonga fapa siak zapawan kan khuwa aron run le ta a an hal fai veka mipala tuma anom silo kan thabarin kan mang a ang ema ti chuan khochunga om zong chu triorala min hruai chhota vek mai ani atita a dama chuan chutia sukteralin an hal cheu chuan ipa te khan an ron sheharem atia shehar love ral khata tangin an ron muwa khokare ro ahlat dewa wang chuan an lo thleng mai lova kan khuwa an ron thlen meu chuan khoram mai alo ni to a an shil hai hle ti po an soi atia buanga chuan kapi suktelal hena sala inom ta chu an ron lam le reng chewem atia chingpui chuan lam le e min ron lam le thuaya kapa chuan a upazinga pakhat pamenga aron tira pamenga alo thleng ti an hriat chuan zapawa chu sumhuna ngengul hian alo ve nguta kanu nen kan en renga ain sho saku kuka pameng guntui ale luanta himo lalburte sungta tinna anei himo akpimein ban aphak tak himo pameng na tanun kaman u zukpin no anei huna hongla un thangur pi son tunga kalenge zapau kaman lai tin a audum dumaya chu vele apasal thaho chuan silai anlo kap chiam mai boka kei chuan ka hlau lu tuka kanu ka kwa choi choya chumi zo chuan zapawa chuan pameng khothang mi hi tlan thei ania
lal chu sial som nam chom chu sial pakhatin a han tia chu thukeng chuan pamenga chu a hong le tawang wang maya a han ti chuan dama chuan kapi chu in tho veng huayang mo alo tia chingpui chuan veng deuh huaye tuna chuan sukte sala kan reidon to lawani hi kan tia keiphei chu tuk tin mai hian hong turin ka intel si to mai ani atia buanga chuan chu engtin nge ni ta zel atia hriat thuai achaka chingpui chuan nie ka soi to angkhan ni tinin hong turin kanin buat seya kapa mel kan lo thli reng thin ni khat chu kapa chu a upa nen sial som kingin an local tangeya chuta kan lom dan chu soi fia thei rual ani lo kanu nen chuan kanin tel fel diama a han ti chuan a om chunga no tu a om tlata a hnuk a ula a soi hlei thei talova an za chuan an ngoi ta thap maya nakina chuan lung chetak hian aron trap chuak ta homa ngoi te u nau te u hetilai din mun tak khi chu soi har ka ti mange o ati vong vonga nakina chuan mituite a shu khul zo chuan a han soi zom le ta a chutia kanu le pa nen kan pathuma hongtlang dial tura kanin bot sei lai chuan kapa chuan min tlan na tur man chu zapawa hena chuan a han hlana zapawa chuan than sang sial som chu pakhat tlan na man dai chawani pahni itlan theilawang anuemo ifanuemo idu zok thangro a han ti takhur khurmaya kapa chuan zapau min khongai la annu fa hian min hruai ho tir mai ro sial som dang chu karon pele thuayang che naktuk nak tip leka po ka upaten anron hlan mayang che ti in a han ngen ngial po in zapawa chuan a oi teu lo maya biak po abedu hek lo kapa mang ang lutuk chu om ngai na a shelo wani ber mai ateya keini nu fala chutibok dik tak chuan chumi huna chuan kan pathum chuan min that ngal mai se ti hi rilruin athang rum mai ani atia damate thian za ho chuan an pi chu an khonga ilea an hnuk alo ulve tho boka an chan chin chu hriat zel an chak si hriat se om an ti bok si ti chuan a han soi zom le ta a kei chu kanu mal chunga ka bok tlata anin min ko tlat boka kanu chuan boite kanin thenanga mo ani theilo kanin then theilowang dule heta hian min that mai zok ro se a han ti chuan an mit tui lo sur zunga zapa wala chuan than sang ifanu nge anu I hon zok du idu zok thang thuairo tin alovu khura anu chuan boite hi hon pui mai ro ke chu ka omin ka omanga ka thi poin ka chantok ani mai alom ngai thatakin kalpui mai ro ti in min kalpui turin kanu chuan kapa chu ashila kapa mang ang chuan tho alako ka a hoivel ruaya atopa chuan boite ti hian lo omla ipu te po in sial chu an nga alom naktu ka karon lam le mayang che ti in thu ati tluta a kamang ang em maya thi mai thei ni se katana du omjok dai mai le a hantia chunga chuan kapi ichan chin chu avashe om don tak em ve o aloti vonga nu chuan a han soi chun zom le ta a dik tak chuan kanu nen kan om tlan lai kha chuan salma ni ila a she om te chiam lova ma se no pang mai kalani sia kanu in min hon sananga keima chawin kanu nen kan chen na khan khohar takin ka khosadon to ani ti ka han ngai to chuan kamanga ang em ani kanu le kapala chuan keima chowa khohar taka kanu le pa ngai ema suktelal ina ka om tur an han ngai to chuan an ngai ngam bok silo atopa chuan ka chantok khuare langin kan om lo thei ta silowa zapawa upate khan an lo vo ve chen bok nen kanu le kapa chuan she tak chungin min kalsan achulta a kanu le kapan min kalsan don me chuan kangai ngam lo ani ber mai kapa voi khat chowin min han choi le te katia min han choi le ri a chuti lai chuan zapawa chuan kal thuai ro in fanu in tilung leng mai
in kal tho tho don alo ti khur khula kal tur chuan an han tho tran ta a min han ena o boite atia atrap zoi zoya kanula atrap ve boka kan za chuan kan trap ta hom maya ti chuan kanu le pa chu an kal tran ta he ha heti lai din mun hi chu soi a har mange o ati vong vonga tho a han la ko ka kanu le ka pa mual liam tur chu ka thlir renga an ni la in min thlir reng bok le lam hoi chung zelin an kala kanu chuan akha tok khian boite ati hi ka hrerenga an kal liam don tak ngial kanu ka pa ti in ka dona ma se min dom bet tlat si o an liam hlei thei bik si lo an liam ta shama an liam rual chuan kanu in boite ati hi ka hre vona ti chuan mual min liam san ta o chu ti laia kanu ori chu khovel hian ka hriat le a phal to si lo kadam chung hian ka thei ngil le ngai to don lo ani hi chumi hun chu kanu le ka pa ka mu nun ber anita atia an za chuan an mit tui an hru fap loma anin sut thua mai boka buanga chuan thu a han zot ve le a ani kapi ipa chuan aron lam le reng che em atia thingpui chuan ka hre to lo ka soitak ang kha ania kanin then ni atang kha chuan kapa te nen kanin mu na chu atop wang mai ani dik takin chung te mu be se konga chuan thi nen alem chuan na ka hrelo ani atia dama chuan aningotang nung chunga phumpo a hre om chuang hran pa lowange ti pal olani alo ti ve boka buanga po chuan nie isoi chu adikang kapa soi ka hriat dan chuan kan lalpa chuan afanu chu a han lam le nge ya sukte lalpa in chu a han zonga tuman an lo ngai sak hau lova thingpui khoya nge a han ti po in soi thadu anom tlat lo atopa chuan zapawa upa pakhatin thingpui chu athidai to alo tia ma se apa chuan aring theilova chik taka han zo chuan zapawa chuan iron lam le don talawani hi kan tia ka upa ten anda na ka hre to lo mu tur om to lowang be sei du to su alo ti sana upa pakhat chuan ifanu chu mu tur om to lo kan lalpa in salho chu tha vek tura tia daya an hruai veka ifanu po chu ta chu na tel ve ani ati ve boka midang poin an salman dai po na an hruai ho chu tuma an lo kir le to lo ti an soibok tin apa hne na tanga athu don chu buanga chuan a soi ve boka thingpui po chuan adikang kapa chuan minlam le lo chuan a om lowang a suktelal pa kha aswal maya ril ru so phut hi anei le ngala thidai to ngai tur chu kani reng ani atia ti chuan anin kom tui leya khuan masa alo khuang ta hiala chunga chuan a han zot ve le a kapi inu le pain an ho san che chuan awa khor thlak don ve o atia thingpui chuan nie soin asiak lo ani beramai mihring pa ngai tan chuan in hre thiam vekang chu ka soi to ang khan thi mai thei chu ni se thoven thlak huai tur hi ania khuarel ani lo chuan thi chu thil ti thei ani si lo zana lo thlenga a soi zong chuan amit tui atla zung renga zan arei ema khowar hlan ka ngak hlel ngoya o engtika takhuwa warang mo tin mutmu ka tu theilova ar khuang zong hi ka chiar chuak vek thin zan thimin min han tuam mup mai chu kamang an ati zuala ka thlan tuin min ron lei pup thina atopa chuan ka nga hlel ange in leilung dan pa nga in khuwa chu alowar ta hlola tlem chuan ka har deuh huai thin ama ero chu khowar chu kadam na tur khowar nge ka thi na tur khowar jok niang o ti ka ngai tu chuan khowar po chu ka tan lungai tra na bok ani si achang chuan lungai tak chungin khuwa chu ka ngak war ani beramai o kapa khan minlam le lo chuan a om si lova engtika nge a mel ka huang o ka tia eng har sat na nge mo ato tak chu tin ngak hlel takin ka thlir vong thin
ni lo chuak po chu ka tra na ni ani le thin ka pa mel mu tur om lovin ni atlale a zan thimin min nang zui le a karei heti lai din hun tak hi chu o atia an han ngoi deuh thap nu chuan a soi zom le a ni khat chu an salman zong zong chu dai pon lama min hruaya tu man nung dama hon le reng kanin ring lo kapa khan min ron lam le lo chuan a om si lova o atlai man don atlai ma hian lo lang mai se kawati em kapa min mangai tu khoya ange mo iom le o eng har sat na nge mo ito tak le katia dai pona chuan min hruaya an salman te chu an that tran ta o kapa itlai lutuk don kapa kati tuara ka hoivel ruaya kapa mel ka musi lo atopa chuan keipo chu tha ve tur kanita min that tu tur chuan min hruai sanga ka chunga chuan a hriam chu a han lek tran don ta a ma se ka soi to ang khan ka chunga hriam alek thei ta tlat lo maya ti chuan ka soi to ang khan kanun na chu min zu aruta a kol ho sum dong hena min hral ta ani atia ti chuan khuwa awar trep to a chingpui chuan khaile mudzai rel to ro u tlem tal muhil ula tha ang in kalna tura in chawlu tuk da ange atop nan hei chau hi ka han cha le sha mang cheu in rem na thuthung bo chet chu apoyani ti hi lo hrengreng ro u in rem na atan chuan mi in engangan na sa le khir ber poin in tiam thin ma se apoimo ber zok chu in rem na thuthung vuan tu mishing thin lung hi ani fo thin tuna hian run tui ale luan ma lo chuan in do lo tura in tiam si anin do le mai siawang hian run tui chu atakin ale luan thei ngai lowang ma se mishing thin lunga chuan run tui ale luan ta ani hi chumira chu kan seng ta ani atita a anin mang tha a thlen in nu po chu muturin in chung lam apan ve ta a buang ata thian zo ho chuan mutna chu an siam takna in an muhil thei to chuang lova chingpui chung changa thilom dan an hria zong chu mak an ti hlea an ril ruwa a cheng tlatani mana thibo dei to si ataka an han mule tlat mai chu mak an ti thu an soya buanga chuan a han ngai tu non le thina kapi hi athi tia soi theu ani sia chu keini po hian kan hriat dan ani ve renga tuna hian hetiang hian mu hau loila chuan keini poin aladam ti hi min soima sela kan oi chuang ho lowang le atia damapo chuan dik takin kapi hi athi ngei ti fin fi na dik tak om lo reng ani mana kan lalpa khan ahan lam le khan sukte lalpa khan athi dai to alo tia chu ashiat dan ani awangin puthan sanga kha dem mai thei ani lo athi to ti kha ashiat dan ani tlatani atia chunga po chuan alo tui ni veya ngoi te u sukte lalpa po kha dem mai thei ani lo ve akhopa ho kha an salman te kha thatfai vek turin thu apea dai pona an hruaita ani tu ma la an lo hong le to si lo zapawa hriat dan dik tak chu athupe kangin an salman te chu tha ve kan ni ti hi ani lo thei lo ani atia hetiang hian chingpui thi thu an hriat dan chu an soikol vela buanga poin a thi thu chau lo chu khoya ma soiphal ani lo wangin khuang leng mi pui poin athi ti hi kan hriat dan dik tak chu ani ve lo thei lo ma se hei tuna hian keini ho hian adam nge ni ti hi mitin kan munge sia hei ai dik le chiang a om thei lo ani hi atia a thian te point chu dik an ti tlang thawani ti chuan rei lo te a khuwa alo war tamaya kal le mai tura anin siam lai chuan chingpui chuan aron thla le a heti hian dam takin in kalanga tuna chuan rela in chuang to don ani heta tang hian lasio thlengin relin in kalanga chuta tang chuan in kalna tur chu alhawak to lova lasio tang chuan kein in kal le anga namtu smelting works
lunglu lei chuan a mun pui in thleng to ang chuta tang chuan in kal le anga thina lei chuan a mun pui botwin mines chu in thleng to don ani tin hei hi shero u chuta thina lei chuan a mun pui an ho tu pa ber chu ka pasal u nau pa hi ania a ming po shengloa ani u nau piang mun chi ani chumi hne na chuan inva in soyanga ka ming in soi chuan alo hra thiam mayang in hon le lama chuan min ron tlo le donia dam takin mangtha ule atia anni po in dam takin antia anin threnta a buang ate chuan rail station an thlen chuan rail chuan na tur ticket te an han boi puya tluang takin an ti fel ve maya rela chuan an chuang ta a mandlei khopui chu an tlan san ta vung mai ani rei vak lo an tlan nu chuan kho pakhat mei mio an ti chu an thlenga chu khuwa po chu aro puin anuam hlea chu ta tang chuan lasio panin an tlan le ta a buang ate thian za ho chuan chung lai ram vel chu mu nom an ti hlea tlang sang tak le kor ruam thuk tak tak te a om lova shan pla tu an ti chu ani rel kong thur ni lian tak tak te an hmuwa pakhat chu mandalay atanga chuak nam tu mines lo na kong ania chu chaina ram lam panin akal zela adang le chu mandalay atang boka chuak chim lam pan na kong ania rengun toin akala he kong hian shan state center poimo tak kalo hill station toin tongia aluta kong te nau deuh po a om nual bok engpo ni se heng thian pathum te hi rela chuan zel kha arem to lova thil lei chuan a mun tlo pa zelin kal andua lasio tang chuan ke in an kalta ani shan state hi anuam an ti hlea arama moin mit a adam em zo ni silo phai ni bok silo ania tuifin ria ta tanga de chuan fit sang thuma sang ani mual lian pui cham muai mai ania mun then khata chuan lobet mun moi takte a om boka khoi molaya chuan thing buk sang vak lo troi li lei mu tur a om bok ram ngo mu tur ro chu a om lo chu tiang ram le mun nuam chu an la mungai reng lova amai ro chu kum sang kha zakwa som thum pasari khan japan in china arun chiama heng lai muna khol ro pui tak tak tele rel kong te thil siam na mun tam tak chu ati chiata wangin heng thian za ho te mu hi lai ang hi chu anua mu tur aw meu to lo tin heng lai shan state a hian nam sang an cheng vea chung te chu san so te palong sho ho te washi te an niber nammol tak an nia an nun dan asang vak lo hle lobet mun puya chuan beram te an lo tla supa mun then khata chuan bong te mu tur a ombok heng lai ram hi a ho sa hlea thil lei chu lam chau nilovin ran vul na mun thatak ani bok amai ro chu aram mi cheng te hi an mol e ma wangin an ram ho sak na hi an mang tangkai thiam vak lo ani heti laia lui pui salwin phai ruam le a che vel ngot bo hi an ram mi cheng te chom thei na khopa mun tha ani han soi tur ting chuan thingpui huan te po mu tur a om an thingpui te chu a tha in sum don na tling ani thei vek ani heng ba ka eizon na poimo tak dang le chu vai lo ani hei hi an ram ti ho sa thei khop atling bok lasio tanga an chuak ta chuan nam tu smelling works mun chu an thleng ta a heta hian rang ka chak le lungman tam chi sang an lai chuak to ani mi sang tam takin an lo thok mura mun then khata chuan kholian pui hi alo vir moya mun then khata chuan khola lung an lo her dip sa chuan tuina a oma an lo chuang tui tluk boka hemi hmuna rang ka chak an lei chu na khur thuk lam chu mel khat zeta thu ka ni chumi hmuna rang ka chak zulai chuak tur chuan mun som pani laya in khai thak na tun lai chuan lift anti ome a oma thil thiervel na lian pui mai relang deuh hi oma chu an mang tangkai lea
a khurmong wai thlakna hian voi khata mi somthum vel an uai thlachin Japan hun lai khan voi khat chu an uai thlakna hrui hi a chat pala an tlahlum tawni ti an soi namtu hmuna hian buanga te thian za ho po in hlo fa in anom ve ngala thlakhata cheng somriat pakwa an hlo ane thakhat zet anin hlo nu chuan an tum tak thina lei na khur lampan chuan anin son le ta a namtu tang chuan thina lei chuana botwin mines chu alavak to lova an phur chu an siam fel nu chuan an kal le ta a kalkonga chuan thina an lei chuana mun le lunglu an lei chuana mun te chu an mutan nuala thina hi lungchi khata tanga an siam ania chung lungchi chu rongchi sang sang adum lam deute sen phim thatak te vam ham mai te meial rong ang deute sen duk deute a oma chu tiang lung chu an chu thla a thiatan an sui ta thina ni an sui zo chuan an not mam le hana ti chuan a thil na turin an ver le ta thina ni hetiang hian thi kan orang hi alo ni ta a heng ram nuam le moi takte an pel hnu hian an tum ram ber thina lei chuana botwin mines chu an thleng ta ani thina an lei chuana chu mun sang sang a oma lom san te te in an thoka thina khur chu anei tu bik anom sang le thia chung khur nei tu te chuan an ram sarkara chia an choi thewa chumi hmuna sarkarin ho tu bera ada chu sarseng lo ani thian pathum te chuan an ho tu pa ber chu an va muwa puseng lo ni le ni lo an va zota ani point an mi mu du chu ani thu alo shila thian pathum te chu khoyakal tur nge an ni le enge an ti don ti te khoi khuange an ni te alo zot veya buanga te chuan khothlang lammi an nia luseimi an ni thu te an shila tin mandeleya thingpuin ama chu va munge tura ati thu te an shila puseng lo chuan thian pathum te chu thingpui hriat te an ni ti a hriat chuan thattakin alo dong songa lim takle innel takin anom tranta a amero chu puseng lo chuan buanga te chu shan emo atia shan mi chu ni tin a mu ve fo te an nia wangin san tongin abeve maya ma se buanga te thian za ho chu an bang bo hlea puseng lo chuan an hre thadu lawemo atia avin deuh khur khura an ma ni tongin enga tinge in ngoi reng nang ma ni po ka hria chawlom lius inni a hantia ma se buanga te chu an nui maya san tongin a han belea in tong po ka hria lom cheng khat cheng ni cheng thum a hantia cheng som thlengin a soya damate chu an hlimang reng hlea lusei tong athiam ni nan hria puseng lo chuan a han belea pipu tinan aphi aphu a han tilea thingpui ang deuh khan lusei namani ve an ring thut thuta ma se anin kom thui deuh chuan lusei zong ani lo te an chiang si thingpui po khan anam chu a hril sa vek sia puseng lo chuan anin lama thian pathum te chu a hruai hong ta a puseng lo hi thingpui pasal nen po an loin ang reng maya lian thel thol ngolam deuh mitmeng zim lam deuh hi ania thingpui pasal hresa to tan chuan unawan ni ti a hriat hle ani